Aw hei lungrualna zaiawn tlang pandal ktp general conference kan hmanna ah khanin saitual hian chapchar kut kan hmang dawn a hei a luhka tan tirah khanin sekawt rawlh a awm a sekawt rawlh hi tunlai mite chuan an hre tawh mang lo maithei a thangthar chuan hei hi sekawt rawlh a ni he lamah hianin eitur chi hrang hrang an zuar dawn a a riltan te leh khatiang inhnang fakna duh tan khanin tah hian eitur an zuar dawn a pangpar an zuar chuai bawk a ni hei hei pandal vel te kha a lo awm tawh lo va ih a khawhar thlak ang reng viau mai umm he lam hi an fang ang a aw heng lai te hi eitur chi hrang hrang zawrhna tur a nia riltam te khanin tah hian eitur in lam ang a hei a fai nuam em em a hmun leh mai a nuam a ni ah kan chapchar kut hmang tur hi nuam dawn em em a ni hei ti hianin kan phur em em mai a mihring hi hei naupang thleng hian an la kal a an la tlawh reng a ah kan. Lunglen a la reh lo va kan phur pawh a la reh lo a ni umm he lamah hian hei heng te a nuam em em mai a ni hei hei ti hian dawr a awm phei chek chek dawn a ni hei lungrualna zaiawn tlang chhip pandal kan tih hmun kha a la ni zel a hei helai hi pangpar an lo zuar teuh mai a florist ka entia hei. Ihh lungrualna zaiawn tlang chhip pangpar a ni a mawi hlawm chi hrang hrang a awm a hei ah ah a vul chuai mai a ni lungrualna zaiawn tlang tih ang tak tak khan hei kan in lungrual a mi chi hrang hrang hmun hrang hrang mi kan han awm khawm a kan in lungrual em em mai a ni hei pangpar lah hi an mawi em em khawp ka zu hmu sual deuh a. Mithi mithi ruang an lo kil emaw te ka ti deuh rum rum a mahse lo ni lo a ni mithi ruang chu an lo kil lo hei an hmel kan en a an lo nui su hlawm a mithi ruang chu an lo kil lo a ni hei a kan luh chi lang a hei an hmel te lo in chak khawp a a rilru hneh a ni mahni hrim hrim pawh hian ekhai. Bawihhnuk enge vawiin hi in hlim em hlim maw hmeichhia hi chu kan bet tha huam zel a ka ler teu to khawp a ah ler ve teu to deuh hi ka nia hei ekhai hei pangpar hi rawn dawr tur chur rawh u a bawr rawh lutuk. Hei damna keng tel anin pangpar te pawh hian kan va lut a lum helaiah khan lum hrehawm ka tih teh reng nen ta kan lut chu dai suai suai mai ka za chhuak ka za chhuak deuh chuai chuai mai chi hrang hrang en tur a awm a hei heng te pawh an lang tha sawt sawt vek mai a ni aw heng te hi boruak tha siamtu an tia a hming ka hre lo a aw. A na mai lo a ni umm hei a zawl zau te hi a ngai ngai khan a la awm a kan conference hmanna kha a lunglen thlak a ni lunglen thu hi kan sawi kan sawi lo thei lo a ni aw heng te hi heng te hi hei eng tur nge ka hrethiam chiah lo a photo booth tur nge ni eng nge kei chuan ka hrethiam lo. Hmanlai kan tui um kan chawi kei chu hetiang hian tui ka chawi ve hman a ni thangthar chuan an hrelo mai thei a hei tui um a lo intung that mai a hei an dahna vel tak hi chu a hming hi ka sawi thiam chiah lo va a lunglen thlak a ni ka hriat phak eng eng mai a awm ve a aw helai ah kal leh ila pandal. Khawpui kan hmanna Pathian thawk khum Pathian thawk khum khan laklawh tawh tlat mai a hei chapchar kut 28 aw hei zo thei ang ber in hei photo booth tur maw aw. Photo booth zo thei ang berin an han siam a a hlu ni hlu tak a ni aw engkim mai hi thlarau thianghlim hian a uap a thil hi tluang zut hmun hrang hrang a mi town chhung a mi te a pawn a mi te pawh an ni maithei kan in luang lungrual a ni lungrualna zai awn tlang pandal hmun a nihna kha la lang reng a ni. Aw aw hei keifang venglai yma siam a nia an siam sial tha a ni hei ah an phur a ni kan phur tlang em em a kan phur na kha a la kal tluang a General ah conference kan la u kan la kham lo a aw hei an la chhuak na ang reng deuh in kan lunglen khan a chhuak na ang reng deuh in chapchar kut kan han hmang dawn a ni aw kalna lam apiangah hian hei nula hmeltha in lo awm ziah ka ler phian reuh leh nghal a eh bawihnu ei i hlim em aw nuam kan ti khawp mai aw bawihte han ti em chu ka hria a a lo nula ve tawh sia bawihnu kan tia a ni aw e khai in phur hmel hmuh te nuam heng aw heng te pawh hi eng nge mawni aw. Hei a pui kan ti dawn nge hei pawh photo booth ang deuh a nih tho hmel engmah inziak a awm lem loh avang hian a chinchang hi sawi ka sawi thiam lo va ah a takah hian a hmuhnawm reuh a zo zo hi a hmuhnawm in a ngaihsan awm a ni hei hi hmasuar a ni a tunlai thangthar te chuan hmasuar hi. Kan hre tawh lo mai thei a kei chuan heng te pawh hi ka hre ka hria a ka siam ngei a keimah ngei pawh hian hmasuar te hi chu ka siam thin a ni eh pu Rokunga hla ah ka pianna zawl khawpui tih hla ah te khanin hla thu ah a lo awm a ah Aizawl an tla chhe deuh angin a hria nge ni an hla phuah khan nun suar anga chim nun suar anga chim a tih kha hengah hian buh kan lak te buh phal kan lak te hi tlam em in kan phur khawm a kan han chhung a chuan kan han chil a ah a til thla ur ur a a chim thla ur ur a kha kha nun suar anga chim a ti a ni chutiang a an sawi te chu ka hria a eh hei a lunglen thlak a ropui khawp mai hei. Helai pawh hi leihkapui kan tih ang kha a nia leihkapui zai te pawh an tih chin kha aw leihkapui style an tih kha hei naupang pawh a lo awm vang vang mai lungleng a ni lungleng khawp mai aw chawngfianga tet lai kha man ka ti hial a. Leihkapui ringawt te pawh hianin lung a ti leng a thil hi a chi kim dawn a ni heng te pawh hi ih thangthar te khawpui lama awm te phei chuan heng te hi in la hrethiam lo mai thei a he lamah hian stage mawi deuh aw hei stage te chu an mawi em em khawp mai a stage te pawh hi zo thei ang berin ah kan mau kan rual heng laia awm khan an han siam vel a ni hei a pui a ni chak char tur a chungah pangpar an han khawi vel a hei a mawi dawn a ni a takah hian a mawi a ni hei he lamah hian phei ila umm. Inpuahchahna hi turu khawp mai umm aw khing lai vel te khi han la kual ila khing lai vel te khi mawi em em mai khi vau be pawh a lo phur a niang conference kan zo a an chuai kha hei chapchar kut kan hmang dawn a a lo vul leh chuk mai ka hre mai umm khi lai khian phun chawng kung te a awm a a hmunah hi chuan a nuam a ni. Eee khai chap char kut hi rawn hmang ve teuh Saitual ah hian a turu dawn a ni Saitual hian van neihna hi kan chang lak loh a ti reng reng khuaah te hian mithi te hi kan awm meuh lo va hei ah Pathian hian mal min sawm a min uap reng a ni kan lungrual em em mai a a nuam a ni engtik lai pawh hian chhun ni sen sat emaw zanah te hnatlang a tikhan zingah te. Kan tha tho tur tur vek mai a ni a kan tha tho lutuk te hi kan kawng kal te hi sawpa saw a ta ro in mawn leh a kal dan tawk tawk saw min tiang tih hlauhawm khawp te hian kan kal tawk tawk mai a ni umm hmanrua reh reh hi awm chek chuk mai hei ti hian an la inbuatsaih fel famkim lo zawk a umm umm a ri rep rup mai a ni. Motor nei motor te an rawn thawh chhuak a tikhan engmah ui loin kan theihna zawn zawn ah tihian kan phur em em hlawm mai a ni umm aw saw lai mi saw eng nge mawn aw i va en chiang teh ang eng nge mawn e an kap par chho leh tur chi kha ni a hming ka hre miah lo a aw khi lai khi khi thlam a awm a ni mizo pa thlam dik tak kha a lang chiang thei em aw khi field ko tlangah khan thlam an awm a a chi kim a ni thil hi thlam pangngai ang tak tak kha nia khi khi a lem deuh in an ti lo a khingah te khianin han chawlh luh a chak awm em em mai a ni tin khi a piah khi. Leihkapui a awm a a thlang a saw aw leihkapui ang reng ve deuh chawlhna buk nuam ve hrim hrim sak a awm bawk a heng ringawt pawh hi hmuh mai mai tur hi a vang tawh a ni aw hei a field te hi road roller in kawng ti mami nu khan an chil mam zaih mai a saw naupang te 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 pawh sai gulin an lo kal a nuam an ti a ni helai hmun hi kan thinlungah a bet laklawh a kan rilru a cham a kan theihnghilh thei lo va zing atangin tlai zan thlengin a puia panga lian te tar a zur tih ang thleng hianin ah kal hi kan awm het het reng mai a ni. Nuam tak a ni. A nawmzia hi kan sawi fiah hlei thei lo ka tih kha. Mizo tawng hian a sawi fiah hlei theih loh thu leh hla a hianin ka sawi fiah thiam lo a ni e. Tawng dang te hi awm sela a sawi fiah dan chu chu a nih ngawt loh chuan kei chuan a nawmzia hi ka sawi ka phawk chhuak zo lo a ni. Han sawi uar viau pawh tum ila hei bak chuan sawi ngaihna avang a ni. Aw kha zawng kha ni phawt se vawiina chapchar kut kan hmanna tur inpuah chahna chu kha kha ni phawt se naktukah kan chapchar kut hmanna te ah kim thei anga rawn tih chhuah leh ka tum ang a ih min lo en sak zel dawn nia ah min lo share sak a min lo subscribe a ih min lo like sak tur te in ka ngen cheu a ni.